thum Zirlai no pang zong zong te chipai vek ule voina chuan Zirlai somle pariat na Lawmtea ti kha kan zir do na uluk te vin kan lo ngai thla ang o Lawmtea te Paul khan an zirtir tu pa sardi ka havin arbom an ta do na chumi an arbom ta dan chan chim te arbom chu engtin nge an ta china engman ruangi an mana engtin nge an ti chin ti te kha kan zir do na chuan uluk te vin kan lo ngai thla cheu do nia tlai khat chu Lawmtea hian chhuwa te thu in thil alo ziak mola chuti lai chuan anu in arun hmu a mak ati hle maya Lawmtea hne na chuan Lawmtea nge iti mol ichian te nen inin kom na nge ti in arun zot ani Lawmtea chuan milem azia thu anu chu alo shila anu chuan englem nge azia azota Lawmtea chuan arpalem aziak ti anu chu alo shila nidanga chuan Lawmtea chu achian te nen an infiam china an hlim thei em maya achian te nen a infiam thuai achak chin hle ani ama ero chu voina berkher chuan tlaya achian te nen an infiam chin po kha ngai sak thei lovin milem alo ziak mol alo boy em mai ani chumo anu ne na chuan Lawmtea chuan ka arpalem zia hi han ente anali ti zong ani em ti in azota anu chuan amilem zia chu en wang pa in ehe avanal em ve he hi homo kem ni ti in azota Lawmtea chuan an zirtir tu pa sardi ka chuan ina arpalem hi inron zia ka nga naktuka inron kengle vek donia ti in ashil ani ti anu kha ashil ani mo anu chuan ithil zia chu ichian te po in mo yan ti ve hle don ani hi anal mei alo ti a alo faksak ani chu Lawmtea chuan anu hne na chuan kanu sardi ka chuan arpalem ron ziak cheu ula naktuka arbom kan siam don nia atia arbom isiam ve thiam em kanu anti an zodani Lawmtea nu chuan Lawmtea arbom an siam ngai leinem arbom te chu an ta china lom me ro chu ke chuan ka ta thiam mi alawa naktuka in sarin ata huna ngun takin ilo endonia ti na shilani atuk alo thlen chuan Lawmtea chuan sikul thlen vat adua sikul a han thlen chuan achian tinen an arpalem zia chu an en hawa an sardi ka po chu alo kala an hlim hle mai ani sardi ka chuan tuna chuan kha arpa in nei vek to a chuwangin in arpa te omna tur kha arbom kan siam don ani ti in ano pangte kha shila chuti lai chuan Lawmtea chuan sar kanu chuan arbom an siam ngai lo an ta china lom ati asin ti in an sar chu alo shila sardi ka chuan inu chuan atidik chi ani chu keiman ka soi swal ani kha arbom chu an siam ngai lawa an ta chin atini arbom chu an siam ngai lawa an ta chin ti kha kan lo chin chia tlatanga arbom kan siam te kha kan lo ti mai ange arbom kan ta chin o ti chuan sardi ka chuan nang entir pa in no pangte hne na chuan khaile helam ron en vekro he hi enge in sha em ti in no pangte chu azota no pangte chuan shui an tirwal diala sardi ka chuan lo chin chia tlat ro o hetiang hi chu nang anti atia no pangte chu nang anti tira no pangte chuan thu oi takin nang an no tirwal duala sardi ka chuan he nang hi chu mau achanga an lai ani a arbom ta nan an mang chin ti in ano pangte kha ashil ani no pangte chuan sar enge hlai chu an ti sapa sardi ka chuan mau kha nang tur tok chawin an phela a phek zongin pante te in an phel le a chu hlai chu ani ti in hlai omzia kha ashil fia ani mau kha an phela nang tur tokin mo an han phela chu a phek zongin pante te in an phel le a chu hlai an ti chu ani om sardi ka chuan nang te chu alkhom vata
en rule ati a arbom chu ata chan ta a arbom nal tak le moi tak mai ata chuaka an ho tu pa arbom ta chu tha an ti hle maya no pangte chuan ta ve an dil sap sapa sar kan lo ta ve ti in an sar kha an dil sap sapani ame ero chu sar di ka chuan tuna chuan atlai to e mai naktu ka in ta ve chin don nia ati a ti chuan arbom ta ve hun ngak hlel tak chungin an bang ta ani ole kha achung thu chu ani a arbom ta nan khan mau an manga mau kha nang turin an hlaya chumi nang chu arbom ta nan khan an mang chinani nang an hlai dan kha mau kha nang tur tok chawin an phela ti chuan a phek zongin pante in an phel le a chu chu hlai an ti a chumi nang hlai mang chuan arbom kha an ta chin ani ole khati zong kha vuina kan zirlai kan zir thei te chu ani e